6年前曾经触犯了可怕的禁忌。我不是一个好妈妈。Nupakhat Ronan hian afanu dodoi I alo hona alo hmuh dan tur vel chu video camera ma hian alo zira kumruk kalta khan thil danglam tak mai tongin chumi wang chuan rilru lama harsat na lian tak mai aneya chu wang chuan afanu po chu a enkol theimeu lova afanu dodoi chu pafel tak mai Mr. Ming chuan fa angche chuan alo enkol saka vanei thlak takin kumengmo zat mai aliam le nu chuan Ronani chu afanu enkol tlak alani MT chuan ko chuan hun thadang ala pele hlo maya Social Affair Bureau te chuan social worker pakhat chu a chenna apartment lama chuan tirin afanu dodoi tan chuan chenna tlak ani MT chuan an vai enfia tira a chenna apartment te an enfia zo nu chuan Ronani chu afanu hmu pui turin daycare lama chuan social worker nu chuan a hruaya amunan vatlen chuan Mr. Ming ale afanu chu an lo omduna Ronani chuan afanu le Mr. Ming chu thla alak saka Mr. Ming chuan enga tan nge ti chuan zotin Ronani chuan apuitlin huna a en le tan ti chuan alo changa Ronani chuan afanu chu engmo chen komin chumi hnu chuan Mr. Ming chu afanu lo enkol dan chungchang te chu an zota Mr. Ming chuan dodoi chu angaina in fa ang tak chuan a ena dodoi po chuan party in a ko mai thina ni hunenga mo chen daycare lama hunan man nu chuan Ronani te nu fa po chu an chen apartment lama chuan an let dun ve ta ni in lama chuan a fanu chu a infiam puya chutia infiam pui lai chuan a fan room lama hian thom hi omin a va infia ma seng thil ma chu a mulem lo chutia room a alu lan chuan dodoi chuan inchung lampang chu a thlir le thina anurun le chuan amit chu en sakin amit veilam pangchunga hian thisen ni om tak hi lo omin ai drop ta chu a thlor saka hemizan hian afanu ne na hunan man dan chungchang vel chu video camera ma chuan a sui le a heti lai hian lai chu ron thimin on le mai chuan tuma ma se eng thei hau lo hemizan hian thilmak tak chu aron thleng ngal mol maya an freeze chunga bong hu te an da te chu a chin te chu lo in hongin alo bonuai maya light te chu an mani chuan an thim zuk maya elevator lama chuan trap thom ni om tak te chu alo om boka kongkhar te chu manmo tak chung kalin azia ve mai chu ringa ma se lo lani hau lo afanu infiam na toys vel te chu an mani chuan an lo dar nei noi maya toilet te chu mangtu om mi alo chuan alo in flash boka afanu ruma chuan manmo tak chu na tla luta afanu chu khuma chuan alo om tlat lo kum hnuai lampang chu enin awak chuak lai chu awam humana manmo tak chuan a zui chuak nga la balcony a hian lo thu in a ming chu alo lam mot maya ti chuan ron ding chukin kun deuh chal chung chuan a room lama chuan a kal luta chuta kongkhar lampang chu ron hoin ring tak me chun avin kongkhar chu ama chuan aron in khar throi maya anu chuan manmo tak chuan a kongkhar chu hong ngalin afanu chu puan hian alo in lukhu pa manmo tak chuan afanu chu pan phein alo in lukhum na chu a hli saka kwa chung chuan a thlamon mol mai ani atuk le lama chuan afanu te school lama kalanga ya wang chuan Ronani chuan a hna chu kal lova kindergarten zeti tupa chuan Ronani hne na chuan afanu in azirlai pui a che thu chu lo hrila Ronani chuan afanuina a se chung te bula chuan ngai dam chu ni la chung thil thleng te nuai awang chuan afanu chu chumini chuan a ho ma puya an ho konga chuan Ronani chuan Mr. Ming chu phone in school lama afanu omdan thin te chu zota dodoi chu ron trong chokin musit taka alo cheinom na wangin a se thu chu anu chu lo hrila chumi zan chuan social worker nu le a hna lama a tho pui te chuan Ronani chu ron phone in nuani na angle na thok tu ni angin a hna chu thataka hlen chok tur chuan an lo fuya chutia thian te atang le social worker hne na tanga pressure ang reng deuh a dot ta ka wang chuan aril ru chu amang ang hle maya chu wang chuan a tong trai tar ngot mai ani chutia tong trai lai chuan afanu chu
arun au chiam maya aruma chuan valut phein afanu chuan inchunga chuan a hmu ve thei si lo thla bedi ati chu a omni in asoya aban phak lo wangin anu chu chumi room atanga la chuak tur chuan atia anu chuan afanu beise yang chuan arin thu chuan bedi chu pon lama chuan an hnot chuka mase kongka khar ma chuan chu thildum ang tak hian arun thlok lut lea atuk le lama po chuan roneni chu afanu te school lama chuan akal lea afanu chuan an skula no pangte chu engtin amo hian alo ti boy le chiam mai hi alo nia daycare principal chuan dodoi chu ama a atong mol thin thu le ceiling lampang a en le vung thin thu te soin chu thil chuan no pangdang ril ru alak pen thu chu anu chu lo hrila ronani chuan afanu chu daycare principal ina asoyang khan zan lama po khan a omani ti chu angai tu chuka no pangdang te chu ei turte semin afanu chu lo kom ngai ve tur chu na tia ronani chu in lama chun ho in afanu che dan vel a thli thlai theinan ti in afanu bani beka chuan camera hi kama heti lai hian daycare principal chuan video atang chuan no pangin film lai chu lo ena chuta chuan dodoi chu kut sei sel sulin alo ban lai hi a hmuwa hunte aliam ve zela dodoi birthday chu anu chuan mola chuan alom saka chutian ho lai chuan in nei tu pa chuan ronani te nu fa chu alo ngak reng towa chu pa chuan in chung ruma budalim anda than dan tur chung chang chu alo soi puya heti lai hian dodoi chu in chung room sang lama chuan alo han kal chawa abeng bula chuan bedia ti khan in chung lama kal tur chuan alo tia tlak dala chuan lon liamin chemte chu la a chutia lo le chuan in chung room pakhata hian lutin trong trai thu cham mak tak mai chu chama chuta anu video camera kha enin mak deuh mai chuan anui kur maya ronan chuan afanu chu zongin in chung rooftop a chuan a han hmuwa man hmo tak chuan afanu chu akara chuan pomlutin damdoi in lampang chu apan pui ngala dodoi chuan thokna lama chuan harsat na alo nei hi alo nia atuk lama chuan ming chuan ronani chu ran tluwa ming chuan dodoi chu doctor ten athlok an endik mek thu le athlok lama harsat na anei ni mai theini ti chuan a soya hun rei tak chung alo om pui lai khan chu tiang chuan voi khat ma alo om ngai lo thu chu anu chu hril boka ming chuan envelope sen pakhat dodoi ming chuan na social worker pakhatin temple lama tanga alo lak chu ronani chu pe katuma ming chuan chu thil chu van nei na le dodoi veng thei tu turani chu ringa ma se ronani chuan a hun kal towa a thil ton to wang chuan chu thil chu alo du lo na samaya social worker nu chu mak deuh main temple atanga envelope sen ala ka tanga reivak lawa chuan ama le ama chu ain ti hlum ringot maya dodoi le a che vela thil thleng wang chuan anu chu ngai that lo na chuan khatin lo na chuan aron tuam le tran tamaya a psychiatrist panthin te chu panin therapy te chu la a ma se omzia a om thei tlat lo anu na thil mak le danglam tak ron thleng te hi hun kal tawa ronanin thil engama tak thil dik lo alo ti wanga ron thleng ni in alangani dodoi chu anu in en kol atang chuan a hrisel lovin harsana tam tak chu to ka chu wang chuan ko chuan anu ina en kol phalna po chu an hnuk let le ta ni ronani chuan afanu chu damdo ina tang chuan ala chuak ruwa ko thuang chuan om chu atum chi lawani melani an ina chuan an bungrua te chu pekfelin pem san dei chuan tuma heti lai hian police te chuan dodoi chu damdoi in lama chuan a om lawani ti hria in social worker te nen chuan a om na tur om ang chu an zong kuala chutian zon lai chuan ming chuan angkar chu ron hmu in a chunga chuan dodoi chu alo oma ming chuan dodoi chu ama zui tur chuan an tia chuti lai chuan ronani chu bor deuh mai hian an lampang pan chuan a rong kala Mr. Ming chuan a report don nge atran pui don ti chuan ai ngai to buaina samaya ronani din hun turte an ngai tuwa fa te ne na in then chu a hre omzia alo hre ve to bok nen dik chu ti chi alo ma se an mani chu pui atum ta zoka ti chuan man mo takin chulai hmun atang chuan an pathum chuan an tlan cheta ni ming chuan thil engkim mai lowin tran na a thon thu bul lowin tran na hmuna hian alo kal puya kumruk kalta khania thingtlang kho pakata hian
forbidden tunnel an ti mai tunnel danglam tak mai hi oma chu khua te chu Mother Buddha betu ni in serle sangpo an la ursun hle maya Mother Buddha chu forbidden tunnel chunga chuan an da tha a Mother Buddha chungchang an soitele Kars tunnel te chuan ronan ian le anaw dom te chu a hip hle maya chung thil te chu tak tak ni lovin pui thuna mai mai ani zia chu wafin fia chuan tuma chung thil te chu video camera a lo la ka an online channel lama ti chua chu an tumani dom le ian te chuan chulai hmuna chuan chung te an la nei wangin khol pang zin anga kalin du tokin rin hlelna telmi lovin chulai hmun chu an en fia thei don ani amun an vathlen chuan an grand uncle chuan dom le ian te chu lom tak chuan alo hmuaka ma se ron ani chu pon lampang mi ani wang chuan an lo lom te chiam lova ma se van nei thlak deuh main an ko a Peter pakhat great an an ti chuan ron ani chu a endik nu chuan an khuwa chuan omve chu alo rem ti ya chutian pi berin alo rem ti ta ka chuan an kho chung te chuan fan kual puya chutian kho chung an fan kual lai chuan the chosen one an ti mai po chu an hmuwa a taksa chu thuziak lir hiana khata ian chuan great uncle bula chuan forbidden tunnel chungchang chu zotin ani chuan tu ma kal phalani lo ti chuan alo changa paper hiron pe in paper a chuan an hming chuan ziaka chu paper chu great uncle chuan pek zo nu chuan an tong traya piber chuan Mother Buddha hne na an hming an hlan to chuan chulai hmuna chuan an hming tak tak chu soi chua a thiang to lo ti chuan a hril hloma tuna chuan pathian nu ta ni to thu le kumsom dana piang in Mother Buddha beturin chulai hmuna chuan an rongkal turani ti chuan a hril boka piber chuan the chosen one an ti mai samjai chu la in an hming tin chu samjai chuan dronin envelope sena chuan a da vek boka the chosen one chu ronani pumbula chuan ron kun na in tong trial thacham chu aron chama midang te chuan angai na hrelo tak chuan an lo ena piber chuan thil zia chu ron soi fe in khatiang khuwa a an ron lutran tir khan ronani chu apuma no te omani ti hria in chu thil chuan pathiana tilom thei don nia hria in an khuwa chuan alo tir chu alo nia chu khuwa a an lai chuan ronani chuan naw pai wang chuan naw pai chin chena simtam hrang te chu anei chho trana ian chuan an viewer te request nang chuan ronani chuan naw pai puar to viau ma se an kalchan chu ti hlotlin ram chu ala du thawa ian adu dan chu trompuin an pathum chuan camera nen chuan an che chuka in chung room pakhata hian khomi te chu tong try to cham incantation chu lo soin an lo khoma the chosen one chuan ian te pathumin an thil ti lai chu an lo enani ti hria in aron pan na ya the chosen one chuan in fi man duem ti chuan a zota an ni chuan o ti alo changin ronani chau chu in chung lama chuan a hroi luta room chunga chuan Mother Buddha lim le thil chi hrang chu alo treu maya the chosen one chuan bom pakhat hi ron la chuakin a chunga utrok chu ronani hne na chuan chau petur chuan atia chutia chaw pek lai chuan ronani chuan the chosen one beng le lampang chu a lowani ti chu a hmuwa the chosen one chuan pathianina a thlan thu le a taksa chu midang te ta na malsom na ta na a hlan tak thu chu soya room chunga Mother Buddha lim chu an mani chuan ron che in ronani lampang chu an ron hoya anaw pai mek chu pathianina thlangani ti in aruala kun tur le tong try thu cham chu cham tur chuan atia chuti lai chuan an great uncle pa kha rongkalin eng thil ngai ni thleng ti chuan aron thin rim hle maya thil thlen da na hrian hnu chuan atuk zinga ma taka an khwa chu chhuwa san tura ti in an ruma chuan akal nana an ni pathum chuan an kal chan chu ti hlo cham chuan tum hau lo maya an da na ruma tang chuan chuak ru in forbidden tunnel lampang chu an pan tlanga ma chuan son chak lo hle maya a chan chu ronani chu aluaka chuakin apum te chu anale thina an kalkonga chuan dom chuan an fanu lo piang mai tur chu a hminga tan do ti chuan a lo phua chuti lai chuan ian chuan a thian te chu rang taka bi ru tur chuan a ron tia khomi te chuan in thoina ritual chu an nei tran to ani ti chuan a ron soya chu tunnel bula chuan ritual atana an hlan tur the chosen one le kel pakhat chu an lo kalpuya the chosen one chu blanket lian tak mai hian an lo tuama dom le ronani te chuan hospital lama hruai chuan tuma ma se chuti lai chuan ian chuan an kalchan ber chu
ti hlotlin ngei chu la tumin Forbidden Tunnel an kharna chu lotlo chia in chuti lai tak chuan tunnel chung lampang atang chuan room thom rap omzet mai hi aron chuaka chuti au thom rap omzet mai alo chu ta ka chuan dom chuan a unau pa chu ngai tuain ronani chu chosen one nen chuan kalsanin a unau pa fin tur chuan atlan liam vele ngala chuti ang kalfel deuh chia tia chuan apum chu run na in a sera tang chuan thisen chu aron chuak treu maya amang anna ti zual turin ian chu tunnel atang chuan mang ang ti hriat tak hian tre roi chung chuan aron wak chuaka a camera la chu ala thlau zui khomi te chuan domaruang chu tunnel chung atang chuan an la chuak thei hrama great uncle chuan an khoti dan te an zom lo wang chuan ronani chu thinrim tak chuan a hmaya chuan a ben saka ronani chu an thil tona wang chuan hre omati in a chaw ngoi maya do chosen one chuan utrokan da na bo ma tui chu lo in tira hre chiang mang lo hian alo in hi alo nia an mu chiang chu a thinrim hle maya a camera chu la in kholam pang chu apana kho chunga mi ho chuan an taksa chuan thil chu an lo ziak rang noi maya trong try to cham incantation chu an lo soi boka chutiang kara zon na lama chuan ian chu ramhoi possess ti hret tak hian run langin a hun top chu ani po hian atong vele tani doma ruang chu bansang taka hiam phor betin an hala thil hre omle rap thlak tak an ton hnu chuan an motor chu zong mu in chulai hmun atang chuan a chuak tani chu khua chu san hnu chuan note po chu nei zuin chu khua a an thil tona wang chuan rel rulama harsana tam taka nei wangin a fanu po chu enkol sak turin minga hne na chuna da ani po chuan psychiatrist ne na therapy te la in ngai o le chu atuma psychiatrist bula chuan miten Forbidden Tunnel chunga Mother Buddha chu hriat chen an tumani chuan chiat na an chunga thlengin an thi pha thei thu te chu hrila tun hun lovin her chuakin ming ronan le an fanu te chu kwa chuan le tumin an lo kalme ka engmo chen an tlan hnu chuan an tlan na ngai hlira an tlan ani ti hre in an chuan na motor chu an ti dinga chutian din lai chuan an motor chung chu du to ka han vuak ri kang mai hian aron ripop maya ronani chuan rang takin trong try to cham chu a cham hal thuai maya ming po chuan lo pui ve vatin reilawa chu thom po chu are chun zom ve le ta ni konglaka temple pakhata chuan pui thiam chu mu in chu pui thiam chuan an camera le do doi chu ti thiang hlimna chu nein chu pui thiam nu pui chuan do doi chu kar khat chung engthilma pelo tur chuan atia an pe ni chuan an vaya an nun nain ator thei tur thu te chu hrila ni ten vele do nu pe chuan a fanu chu ei turam pek lo wang chuan a taksa chu aron song tana doctor ron mai te chu an tum da ut uta ma se doctor an ron ani chuan ei tur chu alo chaw ngei don sia chu la chu pui thiam paina a soidan nen khan ain kal tlat boxi ronani chuan ti dan thar chu ngai tua chuakin ei tur aya chuan thisen chaw chu khai sak chu tuma ma se mak deuh main chu thisen chaw po chu khai tlak lovin bol hlua chuan alo changle vek maya ti ngai na dang om to hek lo le a fanu chu a khongai sia la khui thei chu a petaringot mai ne ming chuan ronani camera chu ho sakin a hun kal towa athil ton te chu zir chian chu alo tuma ani khatnia chuan alu chu anal hle maya video footage cheto tak mai chu siam that chu atuma ani hni nia video zir chian le na chuan a ha pakhat chu arun bal ringot maya hemi tum hian chibai book na Henchester vel chu azir chianga ani thumnia chuan mingan nar chu aron thi le a chuan thuziak le an sign te chu man lai india a brahmin horopa buddhist chanchin an zia na ni chuan a hre chuak le a ming chuan zirbil zelin buddhist virgin mangla chun chu southern province of china a omin ani chau chuan buddhist scripture te chu ale ling thei ani ti chu hre in ani li nia chuan ming chuan chu hun chu panin buddhist scripture chu ale lin tira chutia ti tur angte ati zo hnu chuan ming po chuan a zir chian na chu adu to ka ma se ming chu a that lo mel khop mai ming chuan buddhist virgin monkin ale lin sak chu ronani chu a thun le ta minga chuan ronani hne na chu ngai dam chu dila atir khan ani po chuan alorin big lo thule social bureau te hne na chuan male le turin alo hril hi alo nia ming chuan video zir chena wanga thil thleng thei chu hrevek ma se
ronani te nu fa chu puya du wangin a top thleng chuan a zira a hnuwa phei chuan thla chuan possessin a dawhkana chuan a thih thleng chuan a in tauh bur mai ani ronani chuan minga hnen atang chuan text message te le tunnel video te chu alo donga chuti lai chuan a fanu chu a taksa hliam oma wang chuan a ron ruma chu thil chu puithiamin eitur pelo tura ti alo peka wanga lo om ania a fanu chu an luak tir le ria ma se om zia chu anei to mel chi lovani manmo tak chuan puithiam omna lama chuan a kalpui le ngala ma sen tlai zo to ni puithiam pa chu alo thia anu pui chu thla in alo possess boka do doi chu an chei ni ti chuan alo soya puithiam pa nu pui chuan ronani chuan pathian hne na aming chu a hlan lo wangin ani chu an chedong ani ti chuan a soya puithiam pa nu pui chuan an lampang chu ron hoi thutin ronani chu aron bei thut maya ma se ronani chuan alo vei kianga a fanu chu wheelchair a chuan a omlawani ti hmuwa chunglam pangan en chu boruaka chuan alo kang chu ni in chutia ron tlak vele chuan manmo tak chuan ambulance chu a phone ngala rang takin do doi chu damdo in lama chuan an hruaya chutia ina ama chi omlai chuan online channel lama chuan lutin a channel lo en tu te chu komin tong try to cham incantation chu a chama alo en tu piang te chu lo zom ve tur chu na tia tong try to cham chu a omzia an lo hriat ve theinan ti in omzia te chu a soifia heng tong try to cham te hi sakhuana wanga lo omni in abik takin Southeast Asia lama chuan a hluar leni he tong try to cham incantation hi pi le pu tanga in hlan chong zelin malsomna donna tan an lo mang thina ni mela tong try to cham incantation soitu an tampo le malsomna chu andar zau don ti na ani mela tong try to an tampo le malsomna chu an dong na sadona ni mela ni doctor chuan ronani hne na chuan afanudin hun chu ala that lo tu chu lo hrila hemizan hian do doi chuan nurse duty chu engtin tinemo kalpelin thlarau hmu theilo chu ponlama chu na zui chuaka chu thlarau hmu theilo chuan do doi chu kumruk kalta a da chojen wani bula chuan alo varhroi thlenga chojen wani hmu chhuat thu chu news lama chuan an puanga do doi po chu manmo tak chuan hospital lama chuan an hroi le ngal thoya roneni chuan mi te hmu lo lai chuan da chojen wani bengding lampang chu alo vallepa ronani chuan tunnel chunga video an siam that tak chu lo ena ian le dom te chu tunnel chunga chuan lo langin a chunga mai cham tin maya chuan budalim te samhlom te le dar thlang them te chu alo oma chung peng hau to pa chuan madar budalim chu ponlian tak mai hian alo in tuama akut dan chu committee ti dan angkhan a henchester chu alo da a dom chuan puanzar lampang chu va kevin thla chuan alo possessa tunnel chunga chuan authom rap om tak chu aron om zuya khoya tanga ron lor nge ti por hriat lo kuthi ron langin dom chu aron beya ian chuan chantum ma se chantlak om to lovani dom chu ian alama chuan ron hoin melmu mal reng po chu alo nei lova ian chu mang angti hriat tak hian trechel chu chung chuan aron wak chuaka abak chu thil khendan chu atir lama khan kan hriat vek to kha ronani chuan afanu thil zong chu foster home lama chuan da letin kotin afanu chungchanga thulo rel po chu achunga thil thalo taka thleng thei ni ti hre in lom tak chuan a pom ta ni thil thlenna hmun khuwa chuan ama chuan le in tunnel chunga chuan a luta atak sapum pui maya chuan tong try to cham te chu azia khat dul maya tunnel chunga thil engkim mai mother buddha le altar ti lo chu ati chevek maya da chosen one beng chu mother buddha ma chuan da in incantation chu a chama ama le mai hlan ma chuan ronani chuan alo thlir tu ta ma chuan ngai dam chu adila incantation chungchang alo soi kha andik tok lawani ti chuan a ron soya virgin monkina ale dan dik taka chuan chu incantation chu Chinese hawina anlo chin chuani thu te omzia dik taka chuan van doina le van nei na thi na le dam na chu minga ni ti in khatian mingle incantation an cham khan khrimia lovin mother buddha an chia chu an lo phur ve reng hi alo nia khatia mi tam takin incantation an soi khan mi pakhat phur ri chu tlemin alo jang ta thin ni in alangani ronani chuan afanu an chia chu tlema azia theinan le alo dam chu le theinan alo en tu te chu atop nan incantation chu lo soi ve le tur chuan ti in amit chu atuama
chutian soizo nu chuan ronani po chu Mother Buddha chuan ron possessin a hma a chuan a in tau bur maya Mother Buddha mai dik tak chu ron langin a ko huau maya rap takani dodoi po chu ron langin mi te pek na zara chuan thatak chuan a ron dam chuak leya a top ta